Mizoram State Commission for Protection of Child Rights ten Kohhrante mingen angin Naupang venhim na chungchanga hriat pawimawh te kan hantar langange. Mizoram State Commission for Protection of Child Rights hi an hming put chan ang hian Naupang kumsawng pariat la ting lo te dikna le chanvo humhalh sak hi an mo phurna le hmalak na ani a. Statistical Handbook Mizoram sangni somni pani atanga chutin Mizoram a kumsawng pariat ting lo Naupang hi nuai li sing ni sang ni zan hi le som vel an oma an jinga nuai ni sing khat sang li le zanga vel chu mi pa ni in nuai ni sang sari za sari le som vel meichia omanga chut ani kaushan haute hriat tur pawimawh zual nia kan hriat te hetiang hian kan hantar lange. Naupang khwai khem le pongswal chungchang kan rama hian naupang khwai khem emo pongswal emo hi athleng jing tamal mal hle maya hetiang swal na hi atam jok chu in she chiang sa te in kar thleng ani a shem na po an hle a chu wangin tu chunga ma thleng lo se adu om tak zet ani hetiang thil hi kan tu le fa te chunga a thlen lo nan an mani thla thlam lo hi kan mo phurna lian tak ani. Naupang enkol chungchang Naupangte hi mabak eng tak nei nakina minla enkol tu turte kanram le nam le kaushan shwai tu lani mai turte anni awangin enkol na tha an don hi an dikna le chanvo ani ti iche chewang u anri rungai to na le taksa thang mek mila puitling taka enkol tur anni chu mo phurna latu chu nu le pa te le an chen pui dang te kan ni in chung khura Naupang chungchang Mishing mason zela Naupangte hlutna le pawimawh na kan hre chho zela an dikna le chanvo te po kan hriat sakin kan humhalh pui ta zel hi alom om hle mai in chung khura hian khosak rel po an ru le taksamil tok zela nuam te taka an che zel theinan kan kai hruai thiam a pawimawh ti nu le paten i hre thar le ang u kanda ol luat awanga an ni tur ang ni phalo tam tak an om meka chu wangin in chung khura hian mo phurna kan pek thiam angai ani. Kumtling lo na thoka chhor chungchang The Child and Adolescent Labor Prohibition and Regulation Act 1986 chuan Naupang kumsawng pali hnuai lamte chu ei zon na a emo thil siam chhuana hmuna emo a thok tura chhor arem tilova a sikul kal ti buai lova in chung khura emo chung ko hna a emo a chung te an pui ve ero a phal sak thung chung hna te chu Naupang zirna ti bhla tu emo an hrisel na khoipoi thei emo Naupang nunna der thonga siam thei emo ani tur ani lo kumsawng pali le kumsawng pariat in kar te po om zeneya an in hlo fak a phal saka ma se an hrisel na khoipoi thei emo an nunna der thonga siam thei emo ani tur ani lo entirnan quarry brick siam na puak thei le halpua siam na bolhlo pai le song bol na hmun iron and steel industry cement factory petroleum industry zuk le hmuam siam chhuana hmuna te le adanga te na thole na toka chhor phal an ni lo. Childline le RTE helpline Mizoram chunga cheng Naupang kumsawng pariat hnuai lamten eng har sat na po lo tok se childline number 1098 hi dial phone thoi tur ani har sat na le buai pui lova a om chuan har sat na lian jok a thlen theya chu wangin har sat na nei chuan phone wat zel tur ani Naupang har sat na tok chawin biak tur ani lova an chung te emo tu emo ber khan a biak sak thei reng bok RTE chu The Right of Children to Free and Compulsory Education Act 2009 ti na le alam toy ani a RTE Act hnuaia chuan Naupang kumsawng pali hnuai lam chu sikul kai vektur an ni eng emo har sat na nei awanga sikul kai theilo emo sikul kal chhunzom theilo le chandang awanga kal chhunzom du lo emo an omani chuan RTE helpline a hian report tur ani tin Naupangin a sikul luna a aril ru le ataksa tina khopa shemna atok emo sikul atanga hno chwa ani emo zamorong kai le mi patmei chiat na lam hoi zonga chai emo khwai khem emo ani chuan he RTE helpline 60098 88804 a hian phone call WhatsApp le SMS a te hmangin engtiklai pu in biak po thei reng ani tin Naupang chungchanga har sat na nei tan Mizoram State Commission for Protection of Child Rights house number B50 JLL Sangzwala building mission venga a thlen thei reng bok